Awle, tuinung lui min lo thlirtute leh min lo ngaithlatute zawng zawng in zavaiin chibai kan han buk leh a che u. Tun tumah hian breaking news leh ngenna hmanhmawh thlak tak mai awm avangin hmanhmawh takin he post hi kan han siam leh ta a ni. Chu chu eng dang ni lovin kan zo hnahthlak te hlim taka an chenna khaw nuam leh khaw mawi tak mai chu Burma sipai ten an kap a, in 63 a kang ral a ni. Thantlang khua hi Chin ram Tlangram khawpui Hakha bul lawk a awm niin in sangkhat ziriat vel awmna District khawpui a ni. September ni 18 2021 khan sipai ten silai an tawngpawng kah chiam avangin in 19 kangral hmiah tawh bawk a. Tichuan khang sipai te An nun rawn em avangin an khawsak zel dan tur pawh hriat a nih lo vangin Thantlang mipuite chuan hlauin tuma tirhlui leh um pawh ni lovin an khuaah chuan awm ngam tawh lovin hlum ngam tawh lovin September ni sawmhniah hmun him lama an ngaihna hmun apiangah an pan a, an pianna khua chu an rauhsan ta dial mai ni. A tawm zawk chu Mizoram lamah te rawn tlanin kan hriat theuh angin Mizoram sorkar chuan pa chan changin tha takin a lo chhawm dawl a, a lo enkawl a ni. Awle khua atanga mel chan ve vela hla awm fahrah naupang enkawlna in naupang 18 Enkawltu Pastor chhungkua mi pasarih te, an vain 25 te leh khawchhungah chuan tawngtaina atanga Pathian hriattina dawng inti mi pathum, hmeichhia pahnih leh mipa pakhat te an awm a. Fahrah enkawlna hmuna mite nen an zavaiin mi 28 tih chauh lo chu khawchhungah chuan tumah awm ngam an awm tawh lo a ni. Tlangval chak deuh te a khat tawkin khawchhungah chuan chanchin Thlithlai tur an kal zeuh zeuh tih loh chu vawiin ni thlengin khaw chhunga hawng let leh tumah an la awm rih lo va. Tun hma tang tawhin Thantlang khaw luah hian sipai ten kem an nei a, chutah chuan tunah pawh hian bu an khuar a ni. Mipui vengtu CDF sipai te chu khawmawng lamah khaw chhunga thil tha lo thleng tur te leh mipui te khua veng chuan an awm ve thung a. Nimin October ni 24 zing khanin Heng sipai te hian khaw chhungah an rawn chhuk thla a, tichuan khaw chhunga in chu an rawn rawk ta chiam mai a, an duh duhna an lut a, an duh duh an la a, an duh ang angin khaw sa ta a. Chu chu vengtu mipui sipai ten an hriat ve leh an tei thei ta hawk lo mai a, hei hi kan awm chhan alawm tiin sipai te chu an kap ta a. Tichuan inkahna thlenga chutah chuan sipai pakhat an kap hlum a ni. Chumi avanga thinrim chuan khawlua an kem atang chuan sipai ho chuan silai lian chi hmangin khaw chhung chu an rawn bei ta a. An duh lai lai an kap ta pup pup mai, an kap alh ta zuai zuai mai a. Mihring chenna in 63 lai mai chu a kang ral vek a ni. Hmelma pawh ni lo, mahni Khua leh tuite ngei veng himtu turte zawk chuan khua leh tuite an sawi sa a, terrorist ang chiin an khaw sa a. In 63 lai mai chu a kang ral vek a, alh hluah hluah ta mai a. Tin mihring chenna in mai ni lovin Pathian biakna biakin pawh zahna che te mah nei loin an kap a. Biakin pahnih Church on the Rock Tih ho biakinn leh Presbyterian biakinn pawh a kang ral vek a ni. A lungchhiat thlak hle mai. He Thantlang hi Hakha khawbul lawk awm a ni a. Halkha a crusade ka neih lai khan keimah ngei pawh he Thantlang khuaah hian ka kal ve tawh a. Kan member te an awm avangin tlawhin ka zu kal ve zawk tawh a. He khua hi tlangram khuaah chuan khaw mawi tak A ber a nih loh pawn khaw mawi ber pawl a ni ang. Leh khaw thianghlim tak, khaw nuam tak a ni a. An khaw luh dawna khaw thlirna te chu miten thlahlelin hla tak tak atangin an rawn pan a, an rawn kal thin a ni. Chutah ngei pawh chuan keini pawh chu kan han thlir ve a, a thawveng nuam em em mai a. Zohnahthlak khua District khawpui a ni a, a nuamin a zalen a, a engthawl thlak em em a, a mawi em em mai a ni. Tunah hetia engmah thil tihsual nei lo Sipai sualte vanga vaivut an chang a, khaw ram ang maia luahtu pawh awm lo a an awm ta mai hi a run thlakin an lainat awm tak zet zet a, mimal tak pawn ka lainat tak zet zet a, rilru a na vawng vawng a ni. Hetianga chhiatna karah hian lehlamah chuan lawmthu sawi tur pakhat awm tlat mai, chu chu engdang ni lovin Pi Hniartei an ti a, He Thantlang khua hian awm thei pawl a ni a, concrete building chhawng thum a nei a ni mawi tak mai hei ti laia thlalak kan hmuh ang hian. Pi Hniarte chuan he in hi 12 kuma Lalpa min pek a ni a, tunah hian kum 20 dawn mai Lalpa in a thlawna luah min phal avangin Ka lawm tak zet a tiin Pathian hnenah lawmtu sawi mawlh mawlh a, Lalpa, hei hi min pek a ni, ka ta a ni lo, i ta a ni. Kum 20 lai mai a thlawna luah min phalsak avangin ka lawm e, i chungah vuina reng reng ka nei lo tiin lawmthu a sawi mawlh mawlh a ni an ti. Hetiang chhiatna rapthlak tak karah Pathian hnenah lawm reng thei Pathian mi kan nei leh zel zel hi tlangmi Pathian ringtute kan vanneihna a ni a, hriat a nuamin rilru a ti adam huai huai mai a ni. Tun tuma sipai sual tena Thantlang khua an kah a, in 63 lai mai A kan ral vek chungchangah hian Doctor Sasa pawhin khawvel Kristian zawng zawng te hnenah lo tawngtai sak turin ngenna a siam nghe nghe a ni. Hetianga kan zo hnahthlak ten in leh lo an chan a, mang thla bar tak mai an awm hi an lainat awm tak zet zet a. Engatinge vawi tam tak kan tawngtai a, mittui nen Pathian kan dil a, Burma ram buai hi a reh theih reng reng loh le. Pathian hi a awm ta lo vem ni? Kan Pathian hian kan mang an au thawm hi a hre ta lo vem ni? Engah nge Burma mipuite hian heti tak an tuar mai? Thil tihsual an nem ni? Tih mai hi a awl hle mai ti rawh u. Mahse Pathian chuan kan tawngtaina mittuite hi a chhinchhiah vek a, a thlawnin a luang ral lovang tih i ring tlat ang u. Doctor Sasa ngenna ang hian theih tawp i tawngtai sak ang u. Hmun hla atanga kan lo tih thei ve awm chun chu tawngtaina mai hi a ni. Unaute u, khawvar dawn hmeiah khua chu a thim chhah zual sauh sauh thin ang hian Burma ram pawh Sipai sualte an rawng zual sauh sauh mai a, hei hian an tawpna a hnai tawh a, Burma mipui tan kawl a eng dawn tan tawh a ni tih ring tlat ila i tawngtai sauh sauh ang u, i bei sauh sauh teng u. Pathian hian kan tawngtaina a chhang ngei ngei ang. Heti tak maia an thlabar a an rethei a, Covid Natna hri buai karah ei leh in tur pawh nei lo mahni inlum pawh luah ngam lova thlabar tak mai an awm hi. Hmana Zoram buai lai kha min ti hre chhuak a, khatih lai hi keini pawh mang ang thlabar tak maiin kan khua a khua khuain Vice Paisual ten a hal ral a, kan mang ang em em a ni tirh aw. Khatiang ang chiah dinhmunah khan kan unau te an ding mek a, chuvang chuan tih theih kan neih ve chu Theih tawp a lo chhawm dawl a, lo tawngtai sak hi a ni. Chuvangin, he thu hi hmanhmawh thlak a, Doctor Sasa hmanhmawh thlak taka a ngen ang hian, he thu ngaithlatu apiang te, Burma unaute tan hian, a bikin tuna kang mek Thantlang khua a awm cheng thin u leh nau zo hnahthlak te tan vawikhat tal lo tawngtai ve turin kan ngen duh cheu a ni. Tunah hian thlabar takin an awm a, mang ang takin an awm a, an in leh lo te vaivuta a chang mek a ni. Hetih lai hian kan lo thu mai mai dawn em ni? News te kan ngaithla a van rapthlak em kan ti liam mai mai dawn em ni? Kan tih theih chu maw Pathian hnenah tih tak zet a tawngtai sak hi a ni. Chuvangin he thu hi hmanhmawh thlak kan tih avangin chawp leh chilh takin. Breaking news angin kan rawn puang chhuak a, vawikhat tal i lo tawngtai ve dawn a nia.